Thlirtu leh ngaithlatute chibai ule. Tun tum kan video ah chuan hachhek lam kan hawi thung anga mipui avangin Mizoram chhungah chhiatna a thleng nasa hle a, hachhek bial mipuite tan pawh Aizawl panna kawng a chhe hle a ni. Buhfai leh mamawh phur motor lian eng chi mah a lut thei lo bawk. Chuvangin hachhek Tipper Truck Owners leh Driver Association chuan kawng siam thatna tlang September ni 16 kum 2024 thawh tan ni vawiin atang hian a ko a. Tun dinhmunah tuilut kawng chu hachhek bial mipuite tan chak hai lak luh theihna kawng awlsam ber tura ngaih a nih avangin he kawng siam tha tur hian ruahmanna an siam a ni. Member te hi mutbu nen zanin atangin an riak lut dawn a, ei leh in tur pawh kar khat daih an inruahman a ni. Hmalakna bul tan nan leh chak lak khawm nan member ten pawisa sangkhat zanga zel an thawh khawm a. Bialtu mla Pu Robert Romawi Rawite pawhin hnatlang tanpui nan cheng singa a pe bawk. Lungthiar nan motor neitu ten an motor an thawh a, JCB nei ten a tulna apianga hman atan an thawh chhuah pui bawk. Tuilut kawng enkawltu PWD Department Kawrthah Division chuan lung mamawh tur zat leh road roller an pek tur thu an sawi bawk. He hnatlangah hian Mizoram Motor Lian Agency Tata, Bharat Benz leh Ashok Leyland te pawh an inkau hle nia thu dawn a ni. He kawng siam hnatlangah hian a duh apiang tan a tel theih a, Tanpuina sum pe duh tan pawh a pek thei reng tih Association hruaitute chuan an sawi a. Hmalakpuia tanpuitu Hachhek bialtu mla Pu Robert Romawi Rawite te, PWD Department Kawrthah Division te leh Association member te chungah hruaitute chuan thinlung takin lawmthu an sawi bawk a ni. Awle tunah chuan a hmun atangin report kan ngaithla ang a, Pu Elisa hnen atangin report kan ngaithla dawn a ni. Aw i biak hman tawh e ka pu. Hman tho mai. E a nih chu mawle. A nih chuan hei Zamzo Production YouTube channel atangin nia maw. Aw aw. Chuan rem i tih chuan thalai hnatlang in an tih dan vel te leh henglai eng anga huaihawt nge in ni tih vel kha. Aw. Report ang rengin min rawn pek sak dawn mai aw ka ti a, i remchang Nia, maw? a remchang tho mai. Umm. Nia, ka ka sawi tan anga Aw aw. tlem a bul thum deuh hlek atangin. Umm. I fur ruah tui kha khawthlang lampang pawh hian kan tuar nasa khawp mai a kawng lo chhe nasa bawk nen. Aw. Aizawl kawng hi tunah hianin Hmun thum vel atangin a kal thei a. Chu chu Bairabi lampang, Kolasib kawng lampang a nia marawh chu hetiang khan kawng kha a min a, a bung vel a kal theih loh a. Mamit atangin a kal theih bawk a, chu pawh tikhanin a kawng chawp khan a min bal vek kha a nia. Tuilut kawng lamah hian kawng chu a chhe viau nain helam hi han siam a, kal theih mai tur ang deuh hian kan han ngai a. Chu chu ngaihtuahna kan han seng a, tuna a bul tumtu leh hetia hnatlang han huaihawttu pawh hemi hachhek Tipper leh Truck Owners and Drivers Association tih a ni ta maw? Chu chuanin hma kan han la a, kan han ngaihtuah a. A dammaw hritlan eng emaw pawh han awm se, Aizawl kal ngeina awm miah lo ang te khan an awm a. Tin, buhfai phur motor te pawh rawn luh ngeina awm lo a. Chutiang chuan kan buai ru khawp mai a tunah hianin. Amaherawh chu nia, tuilut kawng lam hi kan siam a, a kal theih naw naw chuanin ih a zia awm ang e. Kan tia kan han thu khawm a, kan han rel khawm a. Tichuan hemi lam kawng enkawltu PWD Department hemi Kawrthah Division hi SDO te kan han dawr a, a ni in ruahmanna min siampui a. Tichuan a tha thawh ngai leh hnatlang engkim bak kha lungphur pawh ngai se motor kan thawh chhuahpui anga a tul zat zat riak luh kan inhuam a chutiang chuanin hnatlang neih te kan rel a lung lam hi min pe thei engem kan ti a ani chuan e kan thei ang kan lo ngaihtuah dawn hi chutiang angin hnatlang thei te anih chuan a lo ti a tichuan kan han ti khawm a amaherawh chu chak te han lam a engemaw bul han tan nan khan sum leh pai a ngaih avangin a member te atang hian cheng sangkhat zanga den denin kan thawh khawm a, chumi tling khawm chuan lung te kan lam khawm a, tin Buary atanga han phur chhuak tur khan kawng a lo nal nen motor lian a lut theih lo a, motor te zawk SML tih te LPK tih te kha hran pahin kan han hmang ve leh chhawng a, chung kan pawisa tling khawm atang chuan. Tichuan tunah hian trip 23 vel chu kan ngah sa a, hei hi tunah hian Kuari atangin Kuari kawng peng atangin tui lut kawng lam pan chuan kan phur phei mek a zel a na, hei kan in load zo tep a. A nih chu mawle. Chuan aw kan phur phei anga sawlaiah Taite Sena thlan bul velah hmun remchang laiah Riah buk te kan sual anga tiang chuan lung te kan han bawm khawm anga kan tia. Tichuan helaia kan lung lak chhuah sa hian a daih dawnin kan hre lova. A purna a thiarna kawng a hlat em avang hian a aia hnai ngaihtuah ni se an han tia kan hruaitu ten kan han ngaihtuah a. Sawmi tuipui bari kawng lamah sawn tuna kan hnatlanna tur atanga kilometer 10 bawr velah sawn kuar hi a awm a, a neitupa U Bisnoa an tia chu chu kan han be pawp nghal a. Ani pawh chuan a in mamawh ang zat chu ka nei thei tur a ngai la, a lo tia chungte chu kan department lam hotute kan han hrilh hre nghal a. Ani pawh chuan ruahmanna min han siampui zung zung a. Tichuan helaia Rengdil Pi Zoliani Kuari atanga Trip 23 kan lak bak hi chu U Bisnoa Kuari Tuipui Bari kawng lama mi chu kan thiar tawh ang a. Sawlaia kan in kan hnatlanna tur daih te chu kan nei theih mai kha kan han beisei. Aw aw a ni chu mawle. A ni leh lunglakna lunglakna leh tuna insiamna tur hmun kha a inhlat em? Tuna kan phurh chhuahna atang hi chuan aw kan hnatlanna tur hmun hi chu la hla ve deuh a. Kan lak chhuahna hi reng dil leh kawr thlah inkar uar i ni ta. Tichuan kan va hnatlanna tur hi chu ser hmun piah Tuipui Bari kawng peng thlen hma si Taite Sena thlan thla vel tang lai kha a ni ta. A kilometer zawng hian engzat nge ni ang aw? 50 60 te chu la ni ang. E e e nih chu mawle a hnai chhe vak lo anih chu. A nih chuan tuna in siamna tur lam kawng kha Aizawl panna pangngai kawng kha a ni lem lo tihna a ni maw? Tun hma chuan Aizawl kalna kawng ber zawk hi nia. Helai chiah hi kawng kha a awm thin a, MSC bus te pawh kha helaiah vek hian an tlan thin a. Amaherawh chu kawng a rawn pian belh zel a, hei Mamit kal tlangin tunah hi chuanin Aizawl a kal theih tawh ta. Tin he lamah Zamuang atangin BZ Road an tia Bairabi pal tlangin Kolasib a lut chho a khatiang khan he lam kawng hi thal lai leh kawng that lai te hi chuanin a hnaih zawk avangin an kal zel tawh zawk a. Tuna kan va hnatlanna tum lam tui lut kawng hi chu eng nge ni a hnuchhawn deuh tawh ti mai teh ang. A hlat deuh avang hian zawl nuam atanga teh phei chuan kilometer 170 riat hmawr vel a nia maw? A kawng hla ber mah ni sela a siam awlsam ber tura kan ngaih ni vangin kan han inruahman vel a ni. A nih che mawle. Thawk chhuak kha in thahnem em? Thawk chhuak hi kan thahnem tho mai a. Hemi Hachhek constituency chhunga tipper leh truck lian nei ho kha tikhan kan motor kan thawh chhuah pui a. Tuna chhuak hi mi sawm zat chiah hi ka sawi sual mai thei a, 50 atanga 60 bawr vel motor hi chu awm ang a. Tiang vel chu kan nei. A nih chuan in thawh chhuah danah khanin riah ngai te khan ni an insawi a. Eng chen nge buaipui tura in inbeisei deuh a ti la. In siam zawh hma chu in cham chilh tawp mai dawn nge riah khalai kha. Hei vawiin thawh tan ni tangin kan han che chhuak tan a ni a, a chak lak khawm chhung hi. A hau ta pian mai a, vawiin angah te hi chuanin a siam hna kha kan sawi hman pawh hi rinawm lo a, tin a lung thiar baw a thiar buai vel hian kan la buai a, tin a hmun pawh thleng phei ta pawh ni ila riahbuk te sual a ngai ang a, tin ei rawng han bawlna tur hmun te pawh an siam te ngai ang a, vawiin takah hi chuanin a kawng siam a ni a, englo laia kha chu kan khawih hman a rinawm chiah lo. Chuan Hachhek bialtu kha Pu Robert a ni ta rawh, Pu Robert Romawi rawn phei kha a nia. Anin a hriatpui cheu em khalai vel en an ti kha. Aw, hriatpui e, aw amah pawh an bia a. Tin a. Hmalakna te a rawn nei. Hmalakna tur aw tanpuina sum te pawh kan han dil a. Aw. Min lo pe vat a ni pawhin. Aw. Nia ni hnih khat leka han siam zawh chi ni lo a. Nili ninga kar khat bawr vel hi chu kan khawih a rinawm a. Chutiang tur chuanin buhfai te kan lei lawk a, chawhmeh te hetiang khan bungbel nen hmun hrang hrang atangin helai kan hnatlang tur hi ni an lo hria a. Tin khitah Zothan Auto Works Tata neitu Pu Zothana tiin ka sawi anga ka sawi sual em ka hre chiah lo a, a hming an koh dan a ni em ka hre lo a, ani pawhin tanpuina sum tam tham deuh mai min lo pe a. Tin Bharat Benz agent lam te pawhin tiang khanin thawhlawm min lo thawhpui a, chungah pawh kan lawm khawp mai a. Thu chhuah te pawh kha kan han siam ve a, hmingin chungah te pawh chuan ah tha thawh zawnga hnatlang duh kan awm a nih pawn ah a duh piang te tan hnatlan thei a ni. Thawhlawm thawh duh kan awm a nih pawhin a thawh theih zel e tiang kha chuan kan han chhuah ve kha chu nia hmingin. Aw a nih chu mawle. A nih chuan hei zawhna zawhawm a ni maw tih chu ka hrethiam chiah lova erawh chu ka zawt tho che anga laichhan awm anga i ngaih leh min chhang anga i sarkar lam atang pawh tunlai sarkar demna leh eng emaw tam tak hi awm ve a lo theih lo a hei hi chu tu pawh sarkar siam tiang hunah hi chuanin ah sawi hi a hlawh hat zel mai a kum dangah pawh kan lo hre fo tawh a tuna in thil tih hian sarkar karna rilru pu a tih nge in mi tih lai vel kha ah min an sawi sak la tiraw. Ah sarkar nia sarkar han karna em em pawh a awm chuangin ka hre lo a. Tunah helaia kan kawng zawh lun ber Mamit kal tlanga Aizawl kan kalna te leh tin Bairabi lampang te pawh Sorkar te hi chuanin department kal tlangin an khawih a, kawng min leh kawng bal te pawh an thawm mek reng a thoin a. Tuna kan va hnatlan tumna lam tuilut kawng hi chu department pawh hianin a khawih zawm lutuk vak lo va. Tin, reserve forest area te a lo ni a, a bul vel thing leh mau te khan tikhanin an zar hliah a, a dai dul hrim hrim mai a salai saw a dam a, kawng a tui hul har a, lei pawh nem a, an siam pawh sawn awmzia nei tui lutuk lo thin an ti a. Chuvang chuanin department lam kan han dawr a, kan han inbiak pawhin han siam chiam tumna tun dinhmunah phei chuan an lo nei chiah lo a nih hmel a. Amaherawh chu kan mamawhna sanga tun dinhmunah hei motor lian loan ten kan la a, loan rulh ngai reng kan ni a, kan tlan thei lo a, kan buai kan mang ang a, chu mai a ni lo a, oil te pawh he lamah rawn phur lut dawn se tun dinhmun a ngaihna awm lo va, tiang bawkin mipui ei tur buhfai kan nitin mamawh lak luhna kawng a chhiat avangin helam hi eng nge ni a siam awlsam tur leh tun dinhmunah chuanin khawthlang mite tana kan survive theihna tur kawng awm chhun a ni in kan hria kan tia ngenmual takin kan va dawr deuh mai a department lam hotute pawh maw a nih chu mawle a nih chuan tunah khawi lam lam pawh khalai kawng panna in khawlam khawthlang panna kawng kha a tlang lo tawp mai nge ni a tunah hian hmun dangah te chhiatna engemaw hetiang kawng chhiat zualna lai te kha a awm em tuna in inthawm that tur lam ni lo. Tlang tila heng motor te te hi chu engtin tin emaw an kal thei mai a. Mamit kawng lamah te pawh amaherawh chu ruah te han tla leh se tih ngaihna awm miah lo tur ang chi kha ni ve a. Chuvang chuanin a tlang miah lo tihna chu kan sawi sual ang a, tlang chu tlang amaherawh chu harsa deuhin an tlang a ni motor te pawh hi maw. A nih chu mawle. Tiang vel chu ni. A nih chu mawle. Ni chuan maw hei nia hnathawk lai te in nia kha. Hnathawk lai te in nia han tih buai vei che pawh ka inthlahrung viau a nge ni helai khan lo ngaithla tu te pawh tam tak an awm dawn a hei chungah chuanin enge ni helai tuna in thil tihna nena inzawm a thil an sawi belh duh lawk in nei kan ring a chu chu min an sawi sak la kan duh tawk mai dawn a ni. Nia han sawi belh tihah chuan Nia sawi tak ang khan kan kawng Mizoram chhung khawi lai mai pawh hi a tha lo vek mai a, tun dinhmunah hi chuan hemi khawthlang lam Hachhek constituency chhunga mipui te tan te leh sumdawng te tan te pawh niang chu awlsam taka mamawh leh chak kan lam theihna kawng a nih ringin chutiang chuanin a tlang pawh hi kan han buatsaih a ni a. Tum anga kan siam tha a kan ti thei nih chuan a kawng kualin hla deuh mah sela kan mawh leh khang thil hrang hranga kha helai kawng hmang hian kan chawk lut thei ang tih kha kan ring a, kan beisei tlat bawk a ni. A lawmawm e, ka inbiakna hun tha tak kan han nei thei a, a lawmawm lutuk e, ka hnathawhna tluang takin in thawk dawn nia aw. Awle, awle, a lawmawm e. Lutuk e.